Tuntuma a chanchin kan soitur Banwari Devi Rajasthan lammi hi nurse na thoka ezong ni in mi pakhat ve takani a nima sela miro puitia soitur emo anna emo hian milang sar tak nia langpo ni lovin nurse pakhat ve mai chaw ani thung amai ro chu he nurse pakhat ve mai hian sarkar lai pui chu ati boina sa hle maya chu ba ka achin shiat lawa bo theimak bokin investigator sang ten theito pan han chwa china amai ro chu awm na la chu an chil chuak theidir selo hei wang hian America rama nu chheilama lar tak FBI ti hial po he khesa hian ron in rol phain nu chheina chu an tan ta char chara ma se he thil thlenga thelmak tak mai chu he khesi CD pakhat chunga thil omina avai ver kwal mai aloni chu ni ome Banwari Devi hi khotirau te Kisangar anti Ajmer district a lo piangin Ajmer hi Rajasthan India omania Banwari te hi chungkore thei taka tanga ro chor chuak ni in anule apa te hi nitin e chop zonga in hlo thin an ni boka chutiang chuan an chungkwa chuan arim rem thoka in hlo fa chop thinin an har sana berpo poisa lama hian ani deu ta se boka nima sila har sabya ma sila Banwari chu thingdel lo lungdel lo ti taka lo thangnen be selin pasal nei alo hun be ta hial maya an chung ko har sat awang hian ano chuan Banwari te una mi che pathum te chu arwala pasal nei tirin hetia pasal nei hian Banwari chu kumsom puriya chau upa alani nge ani atira apa hian anha thona accident tok lovin chu chuan anuna chu a hlo phata a hetia apa athi hnu hian ano chuan an unaw chuan mi thai puin har satakin a en kol chawa ti chuan ano chuan sumle pa ya an har sat imawang chuan a fanu te po chu arwal hian pasal ani tirta aloni amai ro chu hetia an chung ko an har sa chung po hian Banwari chuan zerna lam chu lam chhia mi alavin sarkar skula an har sa chung chuan porria chu azau ta shama ma se azerna chu chunzom theidalavin hetia a chol hnu hian pasal chu ani zui ta mai boka a pasal chu amar san ani in a pasal te hi barunda khwa cheng an ni a helai barunda hi Jodhpur district amini in hei hituna chuan Banwari in ani veta ani Banwari pasal amar san hi driver na thoka ezong ani china ma se boina aum ta tlat mai Banwari pasal chuan zurui chu ching chhawin zu chu a inna sa ta hle maya emi wang hian Banwari chuan sheom tin rengin a hun chu a hmang chhauta ani ber ma se a pasalapa amar sana pa hi health department nama na thokni in anha thona hian Banwari Devi chu assistant nurse in athun thei ta hlo maya nima sila Banwari Devi chu Jaisalmer post ni de thungin helai Jaisalmer hi a pasalti ina tanga hlawe deuh tak ani boxi nen boina chi sang an to pha ta hial mai ani hetia an boina in channa po hi Banwari hi numel thatak ni in an din munten an zerlo awangin amoina po hi alang chok zawlo ani zok ma a te chon damdo ina athona hian mi pakhat hian Banwari chu apian ni amelten azirati ni mana film lama chan adule adu lo chu aron zo ta top maya chutia aron zo ta ka chuan Banwari po chuan hun thatak anei ni angain he hun tha hian amma hun asiam don ni ti chu shia in adu thu chu alo shil ve zui ta maya te chuan hetia asomna apom hnu a hian Banwari chu Rajasthani film sang le music video te chuan telve te seu zawin anna pa ngai zok nurse na chu a thla thlam te tel maya Banwari chuan hnu hun ne in sha in a thei top chwa film chang thiam ni chu atum hle bok ani amai ro chu chutia film lama a hun man na chuan anna pa ngai chu ati boina sa tel maya Banwari la in anna chu a thul char thei don lawani ti chu a ria chen hle ba ka anna chu a cha nang ti chu a hlau bok si nen ro man na chu a siam taringot maya te chuan chuta a ro man na chuan a thei anga ti kop chu tumin a mel sha tha te chu a hna le film ati kop theina na ro man na sem pui tur chuan bia ka tum ta a heta hian Malkha Singh an ti chu million tak ni in ani hi politics lama in mang takani a ahun la hian Congress MLA ni in Banwari te constituency vongtu ani nge a te chon Banwari chanchin kan sezel tura po hian ani hi kan sei tambir ti zinga mi a tel donin he Banwari ne na anin somna kan sei tur hi
tu mai ina an rin phak lo dan takin a om don tatlat mai te chuan soita kang khan Banwari kha nurse na thoka e zong ni in a hna a thataka kal tura be sei ani a mase athil ti dang awang khan a hna chuan kal lo ta zeu zawin chu a thopui te zinga pakhat chuan a hek ta a hetia a hek khun hi kumsang ni pakwa khan ni in ani ina how tu ti hna a soidan chuan Banwari chu a hna a akal ngai manglo tho soya te chuan chutia an hek na chu thunei tu ten an han chui chiana thudik ani ti an shat no chuan an district borsap chuan Banwari chu a hna atangin a suspend tak mi amaya he wang hian Banwari chu amang angin chanpuina amamo ti chu ai che chiang hle maya chula chu manhmo takin ani le ngal he ba ka hian hun anei tam lo ani ti sia in Banwari chuan ti dan chu angai to ta char chara te chuan an MLA Milkha Singh chu pantaro yin ani hi atira changin Banwari hian alahman tangkai thei aring viawa chutiang ni awang chuan an MLA po chuan ati tur chu lo shewatin ani hian Banwari chu mahipala an ti chu betorin alo shil takngala ani hi Rajasthan Congress right of ni in Milkha Singh po khan Banwari chu mahipala hian alo pui thei mial ma na ti in a shil khani a tin heng hun la hian Congress chu Rajasthan hian sarkar mekin mahipala po hi sarkar lai puya po milian tak ni in minister ni na ani hial maya rampuma tui bai pui tu ber ni in ani chuan Banwari suspend le kha te chu ati kyang hne hle donin a hriat boka te chuan chu teng ang chuan ati ta reng boka mase Banwari chuan a hnangai chu chele theima sila politics sa emo thel dang lian thama he chuan a thlon hian engma ati theilo ti chu Banwari hian a hre chho zel don ta ani te chuan Banwari chu a hna chuan da lu le ani ta a chu mai ba ka a pasal ti in hnai dam do ina chuan sun hial ni bokin hei hi Banwari du dan tak po kha ani renga mase Banwari ina he van ina adon na hian mamo bel chu ani tatlak mai chuta chuan thil dik le dik lo ba ka dan pa ngai ang nilawa a chun zom angai don ta alo ni Banwari thil dil khan he thil chau hi hring chhuak talovin thil dang du bel chu alo nei ve reng maya hunrei lo te a Banwari le Milkha Singh ba ka mahipala te chu in hnai ta hlom em emin anin kar chu ni tin athang chho ta zela chuti lai mekin Banwari la chuan a hna nurse po chu ngai to thei ta mi ulavin chu ai ma chuan heng politician lian pahni te bula che chu nuam ati ta sok ma a hei mai ba ka ama po chu in chek lian til tilin anni atang hian officer lian tak tak te sarkar lama na thok poi mo tak tak ta chu a hriat pha ta boka chutianga minister tele MLA te thian kom berni ta chu midangina an endan po chu adang dai ta hle maya amma a shilo le ngai to ngai lem lo te po khan ngai ben ta phianin Banwari chu hunrei lo te lem ta a cheng sang ria ta tanga cheng sang kwa chu lo thin kha ni a ma se tu na ero Banwari tan chuan poisa chu a boina ani to holo adu ang nei thei to ang hial ni in anei to ba ka kar le sum thanim tak nein afati tan po andu ang nei theina le zirna lama po an thei to pan chho theina na sumpo thanim tak nei to ang anita a anu a phe chuan Banwari chu lian chak ta tel telin a hausak na po chu apung tu tol tola ma se hei rengo thi apung chu alo ni holo mai Banwari chu a ai sang jok ni dun a khatatlatin milian ne thil ti theite bula omringo chu adu ta biklawa chu ai chuan anma ni ang ni ve chu adu ta hle maya he angai dan le athil tum hi Milkha Singh hne na chuan shirin ani hne na hian in thlanna chuan chu ve adu thole a ho tu pola chuan chan ve adu tho a shil tak mi amaya atira chuan hero man na hi theimai oma lang ani a achan po Banwari chuan hmel shat nai pai tak tak nin heng a hmel shat te mang hian politics a chuan atil ve theidona ma se Banwari chuan du tok chu nei thei ta reng reng lavin MLA ni chu adu le tatlat maya amai ro chu he thil hi chu thil lian tham tak ani tlat mai chu ba ka Milkha le mahipala te ngai dan chu ni talavin an du dana an control theile an du huna an mut pui thei khan din hun sanga din adu ve tlatte chu po an mani ai sang jok ma ani le ngal chutianga Banwari om tur chu an ngai them thei ta thlot lawa chu mai lani lo chutia alo milen chuan Banwari hian an mani chu amomo lo tel tel don ani ti chu sheve taranin
an tan buaina alani zo kang ti chu an ring tlak maya hetiang ani awang hian milkha ti pahnih chuan banwari chu control chu an tumta a ma se me chetum ro tak ani awangin an pahnih chuan an thunun theipia alamin atum chu alo ro tlak mai milkha ti pahnih chu athu hnuaia da chu atumta zawk ma maya banwari chuan an hnen a chuan party ticket chu dil tangat ngatin mahipa la zawk chuan banwari chu hetiang anga chuan a inrol ve na chi ani lo thu chu a hril taringot maya ma se ani la chuan MLA ni kha adu top mai se heta hian banwari chuan tungkam ringo chuan thil ati theilo ti hria in adu tak tak ani chuan ama kut ngeya thil ati angai ni ti chu a hre thiam chhota a te chuan mahipa le ti pahnih chu thoringo chuan a hmin theidon lo ani ti hria in a hmin theina tur thil dang chu angai to tangat ngata tum kha chu banwari chuan milkha le mahipa le te chu a rual hmu in chota chuan CD pakhat ani thu soya chu CD pa ngai mai ni lovin ama le mahipa la ten hun an mandona chu atel thu asoi ta mia mai le chu video chu minis somnga pathum lai lak ni in thalak cha sang sang mahipa la le banwari te sarwak ngal ngata anom dona chu om chewa he thil hriat hian mahipa la chu a khong ngal vek emoti mai tur hian angai to na chu abing ngal tamuk muk maya ani hi sarkar lai puya minister lai ni in rambeng him tu te zinga mi tor ani boka ma se he thil hi alo chok lo ni chuan a chana chhel ja tor chu a shelok ngal ta veka tin chu CD chu a chok lo ni chuan a hna in a tor pha mai ba ka a party omna ti tan po ming chiat na top ani don boka sarkar chu mi zong zong ni zanpur ani don ti chu a hre chiang ta he bok ani chu mai ba ka banwari la in MLA ticket a chan lo chuan chu CD chu atlang than tir don tho chu lo sei ve rengin mahipa la rilo chu a hat emema chumi wan chuan a hotenien banwari chu nasataka min tumin an beya mase anila chu adin na ngai chuan ading lui tlat mai si anu a phe chuan chutia adudan anga anti tak lo awangin banwari chuan opposition party BJP lama chuan a kalta dei maya chuta chuan an hrai tu te chu hmu in CD mahipa la ti hming chhia thei vek na chu shilin anni ne chuan thu an thlung zui ta boka banwari hian BJP lamina an support ni vai chuan sarkar lai congress chu ti che thei tur khopa thei to pa chwa tur tho a shilta a chu vele opposition party lamla in chutiang ang hun tha chu an lo chan char char thin ani awang chuan banwari chu chhatir mai mai tum lavin a rotna po chu an pom ngal diam mai ani ti chuan BJP lam chuan banwari chu chanpui lo tiamin CD po chu an dil ta mia maya heti lai hian mahipa la ero chu arel ro ha to in omngai na po a to mi ulo banwari in avona CD chu a hmu masalo tur le adong lo turina an don chuan atana apoi tur zia chu a hre chiangin aril ru atot up ba ka amang angle tok chuan ti she po anei ta mi ulova chuta chuan achang le BJP lam chu biak ti han tum thol banwari chu anei tu ni in zoldo taka abiak thiam chuan anin ti lung oi themei kha be sein ngen ngol takin adi le a ma se banwari la chuan chuti mai chuan pek chu alo tum ho lo mai ti chuan mahipa la hne na tang hian poisa tam tham tak phutin hetia sumle pai adil na hian banwari chu azam ril ru ta hlemaya a chan chu a kheng pui hi miliane thil ti thei tak nin adin hmun chu a cheber po thleng thei tura ngai to angai ni te chu a hre chiang hle boka chumi wan chuan a in ve nan CD chu copy thatnim tak siam tirin chutia a siam tir te chu mun shan shana chuan a thok ro ta zela pakhat phe chu a ina alu karate ada hiala chu chuan aril ro ati zia deu anima na mahipa la chu inrem siam pui chu tumle ta sokin mahipa la chuan CD manatan chengno esomrok chu pek atiam ta ani heti hunla hi kumsang ni som pakhat khani in nun thak danglam vek thei khophia la ro puipo alani ome banwari chuan anun chu poisa a thak danglam vek thei zia chu a hre chiang hle a chu mai ba ka banwari chuan MLA adina turatana poisa ber anei to chuan a theirin ba ka ro pui taka aron chwa thei chu an be seviawa ti chuan mi pahnih te chuan anin rem siam na ang chuan an thil du ve ve chu in pe khun turte an siam hnuwa nibik chu hawin banwari hina chuan ti dan tur te chu an chil ta veka chuta an ro manna chuan banwari chuan an in chu CD nen chuan a chho sang nge nge nga ya chumi hnuwa
asoi ange in cd a hian mahipala nena hun an hmana tak ani le ni lo chu an en fiale photanga te chuan chumi hnuah chaw chuan an in tiamna poisa chu an in pek tur thaw an in hrilh ta bawk ani te chuan chu tiang hun chu lo thleng ta nge in Banwari chu an in atang chuan alo chhuak ta a an in bul mai a chuan bolero chu rundingin alu ta ngala hetia alu vele hian DVD play na chu lo omin chuta chuan CD chu an han buak ngala te chuan video chu play ni in Banwari sui angai khan mahipala le Banwari hun hmanna chu alo lang ta su sut mai he video hi minute somnga pathum ve lai ni in kar chunga chuang zong chuan oluk taka an en fia bek nuwa an en zo che chuan kar chu poisa an in hlana tur lampan chuan a chhuak le ta phota ma se rei po an tlan ma chuan an kalkong chu an thlak ta thut mai le chutia an ro man lok lo kong lama an han tlan ta ka chuan Banwari chu a hlau thong ri ru ta hle maya engwangin nge kar chu an her tak ti chu ngai to in anin rem siam don lai vel tang khan Banwari chuan phatsan na engemaw tak a om aring deuh hleka ma se asum do na ina ati a zo to ema wangin akal tlang pui tho alo ni te chuan thok le khata a hlau thong chu kar chunga chuan tre ta siamin pon nama tanga mitina an lo hriat be se na au ta vak meya ma se chutia a au che chu abula tho te chuan asit malam ke dana chuan namlu ta sok atan chet nge na chu aom tari re lo mai chutaka ra pakhatin ashoka chuan aron rek ta vak maya chuti lai mekin Banwari chuan lo tan ve viau tuma se a theilo mai pi alama a hne lo ema wang chuan ti nge na po chu a hreta der lawa chumi hnuah chuan a taksa chu ron zoi ta tial yin a topa Banwari Devi chu a thil tumro pui tak nen chuan a boral ta der mai ani heti lai mek hian kar po chu la tlan mon pha chong lovin chak takin an kalna kong aya chuan an na tlan chhun zum ringa an thlen tumna chu hmun fian rel tak mai ni in mi tina an hmuh lo na tur hmun ani nge a chulai an kal tumna hmun a chuan mei pui lo om de chu lo in chep mu bup to in an thlen ve le Banwari ruang zoi hnuang to chu kar atanga an lak chho hnuwa chu mei pui a chuan an pailu ta ani te chuan mei chuan Banwari taksa chu a kang chak hle maya an ni chuan a taksa pum pui chu a kan ral vek chung chu lo ngak ringin engfin fianama an hnut chhe tur ani lo ti chu shilnon an ngai lo cheng hle boka te chuan Banwari taksa an hal te chu a kan fel vek nuwa chulai hmun chu engma thleng lo ang mai in an kal san le ta ani amai ro chu Banwari bo thu hi tu ma in atira chuan ngai ven lavin a pasal po in a chho ania alo ho lo po kha enga vak alo ngai lawa hei hi a chan po Banwari chhuak chu nili atanga ninga ti a hna awanga a thang bo thin wang alo ni nima sila Banwari chu ni engemaw za aliam tak nuwa po alo la holo fo wangin a chungte mang ang chuan police de an beta ringot maya chuta police lampo chuan nu choina chu tan ta ngalin heti la hian opposition lampo in thom ani ta hle maya anni hian Banwari le Congress Minister Mahipala te inkar thuk zia te chu lo sha in chumi wang chuan sarkar dem na chu aron chhuak nuk maya chu mai ba ka social media lama po sarkar dem na chu alian sotin mitam tak ngei dana chuan sarkar chu a minister te hum tu an pu ta tlat maya hemi wang hian mi puilam chuan police te po ina thil dik lauti to chu an chui chwa the chu an ring lo hle maya chu mai lani lo sarkar milian an tel wang khan police te hian thil dik taka an chui chu an ring lo hle bok ani te chuan mi puite chuan sarkar chu na tak taka norin chu case chu Central Bureau of Investigation CBI te hnoya da torin an nor tangat ngat maya hetia mi puinor na ana satak ema wang hian Rajasthan sarkar po chuan thlantur chu nei to vak lovin CBI kota case po chu an da zuita a hetia CBI kota awm hnu chi a hian case chu uluk le zwala chuin ngalin CBI te chuan Mahipala le Milkha Singh baka mi poimo lian tak tak te chu tho an zot fia ta phota chutia tho an zo fia ta ka chuan Banwari Devi thi na ne na email tak tak thil te chu hria chhoni in an chui zel ta ka phe chuan ama thatu le arwang hal tu te thleng hian an man chuak ta phiara man an ni hnuwa chuan an phadu ta biak lo ani ma na an man dan le arwang an ti ral dan song song te chu an soita ani ma se police ta na boy thlak ta deuh mai chu an thil soite kha adik nge dik lo ti fin fiana chu an nei angai le tlat maya
an thil soi chu thudik ani chuan Banwari an halna hmuna khan a ru le thil dang chu a om la ringin chumi an hmu chuan DNA test manga an fin fia thei po chu an in ringa ti chuan police chuan Banwari an halna hmun an soi chu oluk taka wazongin chuta chuan vanei thlak takhian a ru kang bang le a zung bun ba ka a sana te chu an hmu ta hlau maya chung an thil hmu chhuat te chu forensic lama DNA test tura thon ni ngalin ni rei lo te ya forensic report chu alo thleng ta thoya amai ro chu chuta chuan thil mak tak chu alo lang le tlat mai Banwari ru kang bang emo an ti te kha ama ru ni lovin ram saru ani thu chu an soi le tlat maya chu an thu sha chuan CBI te chu an lu ati hai tak zet ani ber te chuan an ti ngen a shelo chuan America FBI te chu zubita chutin ru sample po chu an zu thon ta ngala chumi hnuwa FBI lam chuan lo te sin hei hi FBI ten India a twal thina a anin rol na masaber ani nge nge te chuan FBI te chuan an report a ro sample a DNA lo om kha Banwari DNA nge ni ti chu an hre theta a chumi hnuwa CBI lam po chuan fin fiana dang chu mobile le in chu fin fiana dang chu CD Banwari en mahipala avona ki kha alo ni renga chu me ba ka Banwari lo karami po kha muchok le in chutia fin fiana thatak mai CBI tena an ne ta ka chuan pot lama heng fin fiana te hi an hmu tir ta ani te chuan fin fiana thatok tak nen Banwari thina inrol nia rin song song te chu manvek ani ta boka ma se thil ti thei tak an ni miaw wangin an khesi ala top mai lo ko chuan shemna po chu la pelevin tun din huna phe chuan bela chhuatir vek ani ta hiala hetia fin fiana thatop nen po a zalen taka an la om thei hi thil mak tak ni in zona tam tak chan om lo a siam pha he khesi ko ta ala tang tlat ani ome ya chuan he khesi me che pakhat hi na mai ni lovin politics bol lo zia ron tar lang to me chhia Banwari thina case ani a politics a eruk na atam zia le pongpo basangam chi ani lo zia alang chiang hle bok ani